Episode nung drakan muang khan sawian le thinking arte chun sa takin ain beya mi zong in sawian chu achaklo to ni nan ngaya a chevel borok chu alawin her danglam le sawian chuan a heavenly flame pathum mangin angri budal tas flame chu asiam le sawian chuan lutas kengin thinking ar lam chu apanta thinking ar chuan a threat mangin alo be le ma se sawian chuan malam chu chak takin a pan zela a lightning movement technique mangin attack ta chu alo bum zela thinking ar bun hnai thlen chuan sawian chuan angri budal tas flame chu thinking ar lama chuan a thla ta thinking ar chuan nang mission hian min tinangai lawang ti in a phoenix chu a thla ve ngal boka angri budal tas flame nen an in su ta ani ai sut na chuan pressure na tak siama an chevel space a te chuan crack a siama pressure chu an sat em wangin sawian po chu a hnung tol dor ma se malam pan le in a chak na zong nen phoenix chu anor leta technique pani hi an in su tok le thinking ar chuan nang le iflame lo ta si ka ti chevek don cheu ti in a phoenix form chu phoenix divine bela a chantira sawian le a flame lo ta su le a chil mak mai venerate le chu alone wia tuna chuan sawian chu atom to ngei anga lo ti venerate chuan demon phoenix bell hi demon phoenix klana doseng level pakhatina siam man lai tang to in an lo mang to ti asai 6 star dozong chin tan po tatanga chua chu thil har takani chu wangin sawian 1 star dozong hian thinking ar ama chon the aring to lo venerate feng chu aril ruwa boy hle ma se thinking ar nge po tuna chuan a chaw to hle mi pakhat chuan thinking ar hi bislan hing thang tak pakhat atang lo piang ani thuwa lo se chu klan chu an continent pumpuya alar hle heaven demon phoenix kan nen an in be na hian tuma an dam chuangai lo sawian chu bel chunga atan ta tawangin adam chu chu thil theilawa ngai ani venerate feng chu alo langa sawian chu angai to hle aril ruin tianga chon olsam takin atlom theilawang atia ma se venerate le chu alom hle thung venerate le chu anri su ka venerate feng hena chuan I thian huizir lai chu ka zir lai hian a hne ta ni in lang atia venerate feng chu thin rim view ma se engma ti thei anei lo win lightning pavilion mi puita chu an lom em a thinking ar hming chulamin an awa ma se chu ti mek lai chuan phoenix bela tang chuan thom ring le energy chak tak aron chuaka leilung zong chu na takin aron hinga sawian chuan a chunga tangin bel chu ti chetumin aron belo ni chu chuan energy wave na takasiama heavenly flame energy sang pathum chu bel chunga tang chuan aron chuak tana sawian chuan angri budal tas flame mangin bel lian tak chu ti chet vekatuma phoenix bell chu ron khitani divine phoenix bell chu apuak dar tavek thinking ar chu boruaka ala oma tlan chuan hun ram changa nei lo lotus puak chuan aron pu nana chu amu chuan venerate feng chu alom em a venerate le ero chu amang ang vele thum he tlang va sawian hi 1 star dozong chawania ingtin nge phoenix bell hi ati chiat the ati phoenix bell ke them chu mun tina dara mi puita chu a ke temper laka chuan ano in venga sawian point angri budala tas flame va engemaza ahman awangin a chaw hlea venerate le thinrim mel mu chuan venerate feng chu anuya muking luan chuan sawian a flame chu a hlom hle ti aril ruina ngai tua ma chon ngai ve ta se adam chho zo aring chi alo sawian chu a chaw em awang chuan a special ring atang chuan recovery pill pathum ngot ala chuaka a eya ading chuaka chuti lai tak chuan thinking ar chuan a threat mangin aron attack vele ma se sawian chuan amana a heavenly flame mangin a haral saka chuta thinking ar chuan aron be chilta ma se sawian chuan alo buma a kut chu aman sak a pait khuwa thinking ar chun na taka khoi zuya tum ma se thinking ar chu loin siam rem vele in an kudle ke mang chuan an in be le ta ma se sawian chuan a ke chu aman saka boru ka avom chaw rang takina zui ngala patsna tak pe in leilama aron thon thale
Thinking ar chu a thin rim hle ma se engma ti the ani lo leya atua ni kho sheleina om mi zong zong chuan makti in an lo thlir tho an ni chuan thinking ar chu a chaklo tak takem he tlangwal hi alo chak hle mai sawian chanchin kan hret zong zong kha alo dik ngei an ti an ril ru an thak mai sawian chuan a be pui chu thinking ar klon mai ani ti a hre chuaka thinking ar tak tak chuan a hnung lama tangin rang tak main be aron tuma ma se sawian chuan na takin alo nek leng dor klon chu arala sawian chuan 3000 lightning illusionary body technique kha it mang ti ka ria ma se van duai thak takin iklon kha entry level a chau a omani a bei tham lo khop mai atia thinking ar chuan a chak lo ti apom du lo thim rim zetian bei alatuma ma se sawian chuan a kut chu aman saka a el sak na ati hlea yana chuan I chak lo na hi pom ro kalaka hian he na I chang theilo atia thinking ar chuan kapom lawang ti pa in akut le lamin ron khoi le tum ma se akut chuan sawena special ring chu ataya chu chuan phoenix klante bad essence a chunga mi chu a thei sawian chu amang ang le rang takin a heavenly flame mangin chu ati top wat ma se thinking ar chuan a hreman tlat ani chuan ancient phoenix essence in nei ani ati en chu aril ru a boy me hle I thil sei chu omzia ka hre ho lo mai ti na changa thinking ar chuan engtin nge kan heaven demon phoenix clan thil I man ngam ati bad essence hi yana hian a flame ti changtlu nan a mangani venerate le chuan chung an thil sei chu lo hre in rang takin a chuk thave ngala venerate feng po rang takin sawen te lampan chuan akal ve ngal bok venerate le chuan thinking ar nena heta hian engthil nge thleng engthil nge in sei kha ati thinking ar chuan sawen hian heaven demon phoenix clan ami ancient phoenix blood essence anei thua seya venerate feng chuan I chaklo zo ka wangin chu tiang thil chu chuan lama siam mai ani lo mo heaven demon phoenix clan member in I point central plan sa hian I du ang anga chet theina ini lawatia thinking ar chuan dot ka seilo ama hian phoenix blood essence om chu ka hrenge ani ati vele tin hei hi adigani chuan kan clan chuan sawin laka ma an na ngalang in hial na omnovin atia sawian chuan thinking ar hena Miss Feng isoi tumchu ka hra thiam ve ho lo mai male malakain beina a chaklo zok in awangin chuan lam siam mai ani lo mo mol phoi lo awangin diklo takin mi pu ani ati vele thinking ar chuan diklo takin kapu che nia I hre chuan ka enfia thenge matia ka searching technique ka manganga nangma blood essence ka mulo ani chuan mi zong ma ngai dam ka dilang che atia chuti ani chuan England blood essence kan ile nei lo chu han en che atia sawian chuan malam panin thinking ar chuan naya venerate feng chuan sawian chu film khur tutin alo hril a hlo thon pui hle a ti chuan thinking ar chuan a searching technique mangin sawian tak sapum pui a scan ta a ma se phoenix blood essence om chu a mulo makti takin ka ti sual theilo a taksa a phoenix blood essence chu a ma khan ka hrenge yani atia sawian chuan mi chungin Miss Feng ka taksa hian engemaw mu chu ineyem atia thinking ar chu a thin rim hlia I taksa khoilaya hian nge ancient phoenix blood essence kha I thup ati sawian chu angoi renga venerate feng chu a rain rol thinking ar hena chuan sawian atana boina isiam chun zom zel ni chuan ka falling star pavilion hian hetiang diklo taka input na hi a en liam mai don ho lawania atia thin rim se thiana aura chua thinking ar chu a thin rim hle ma se engma ti thea nei lo venerate lepo a beidong le thinking ar hena chuan iti suala ninge yang chu wangin tuna hian sawian ti boi hi bansan meiro atia thinking ar chuan sawian hena chuan he thil hi ka ngoi bo pui don ho lawania atia chhuat tumina hoileta sawian chuan a lo danga kalmei tu memni windining pavilion a zirlai senior ni angin mi zong ma thui tiam to chu iti nge anga yang atia thinking ar chu thin rim zual so en tumi pui po in thinking ar hi adik lawani chuan sawian hena ngai dama dim ngei turani anlo ti ve bok midang pakhat chuan zirlai senior berania chuti rolin athuti ama hlen lawani he hian windining pavilion ati hming chi ani lo ti ve bok thinking ar chu thin rim view ma se ti thea nei lo yana hena chuan khang thil thenga khan ka diklawani diklo takin ka pu che min ngai dam thei ka bei se atia hemi nu hian venerate feng chuan mi zong hriata sawian hian thinking ar a hne to
chu wangin ama le Wind Lightning Pavilion in kara in hut na chu heta hian atop turani ti in a puanga venerate le chuan du thlan turan nei lo hemi fa hian sawian hian ne na achang ani chuan an in hmel mak na chu ati top don ti alo soi to awang ani sawian he na I chakta venerate feng awang hian hmel ma angin ke en to lawang che ma se engti ka emo 3000 lightning movement technique hi midang he na iti chuak ani chuan tu main kalaka an chan chuak theilawang che atia sawian chuan lungai su lightning movement technique hi tu ma ka hlan chhong lawang ti na changa venerate feng point venerate le he na ithil phal tak zitani he inti siak na hian in thupna sa hle ti min mu tira I Wind Lightning Pavilion chakna hi a hlaum tak zeta voin hian mi zong in an huta atibok chumi hnuah chuan 4 pavilion competition a pakhat na chu Wind Lightning Pavilion te ani turani ti in a sei pavilion troi tu dang te point an rem tia venerate feng chuan tuna chuan in elna atop to awangin Falling Star Pavilion chungchanga thil poimo then khat boi pui turin ka chu nga la ngai dona heta hian ka om thei to don lawati sawian chu a hruaya an chuak ta muking luan le lin ian te po in an zui ve bok chuta venerate le chuan fengkingar hena sawian taksa a demon phoenix clan blood essence om chu isha chiang tak zetem atia fengkingar chuan ka hrechual hola ma se sawian khan khoya nge athup ti ka hrelo ka searching technique mang po in ka mu thei lo ti na changa venerate le chuan voina thil thleng zong hi iklan eldar te nena report vek turani tuna chuan venerate feng hian sawian chu phoenix blood essence thup turin pui theima se iklan's reinforcement team te chuan an chui dona an chui huna chuan athup thei to lawang atia sawian chu venerate feng ten chuan Wind Lightning Pavilion chu an chu santa fengking lakatanga atlan chuak the chu atha amuang le ma se atak sa chunga demon phoenix clan blood essence chuak chuan dat na nasa takaron siam datlat mai na atitlea lin ian chuan alo ngai event vat venerate feng chu a hlau thong lea sawian chu enge an ti azot vata sawian chu a chaw hle ti a mu chuan venerate feng chuan sawian chu in recover nan chol hadam na hmun azon angai ti asoi an bun hmaya hmun rem tak tlang pakhat an huwa ta chuan an chol ta ti chuan sawian chuan a heavenly flame mangin demon phoenix blood essence te chu ti to patuma adat na chu a heavenly flame chunga athup demon phoenix clan blood essence wangani lin ian chuan venerate feng hena sawian chunga thil theng chu azota ma se venerate feng point thil om dan chu a hrethiam big chialo ti chuan rang takin sawian chuan ataksa atang chuan phoenix blood essence pathum chu ala chuak ta venerate feng chuan hi phoenix blood essence nge yani alo ti sawian chuan a heavenly flame chunga chuan alo thu breng ti a hreta muking luan chuan manlai phoenix kana elder sang tak pakhat blood essence ani arin om chu blood essence suak chu adang lambik hle ti alo soi ve a venerate feng chuan fengking arin a searching technique manga yana taksa a blood essence amulo chu van ne thaka ti thu soin heaven demon phoenix clan in sawian hian phoenix diktak blood essence anei ti an hriat chuan top chin nei lawin an ron zuanga an ron man nge yang ke nge point ka hum him thei lawang atia din ian le muking luan te chu he thil hi thuptlat turin a hril bok an sei chuak ani chuan sawian nun na chu din hun hla om taka a om don ani lin ian chuan sawian chu engwangin nge ataksa atanga phoenix blood essence alak thua hnuwa po na ala tor reng atia venerate feng chuan sawian taksa chunga hian blood essence drop tamzo ka om ti a sei fia ataksa chunga tang chuan lak thua tumin ian chuan a be chun zom zelani arin dan chu adikani chuan drop pathum lak thua chu ala tlem hle essence tamzo ala oma chung lama ian taksa chu ati cheme kani ati lin ian chu amang ang hlea venerate feng chuan sawian chuan a heavenly flame chunga essence chu hriat chua ani lo nan hlo tling taka a thup lain tuna chuan flame lumna na satak chuan blood essence chu a chua tir ta ni in a sei sawian chuan a taksa chunga a thunun thei to lo ian a taksa chu ati chezera blood essence te chu mun khata alak khom vek angai ani ti dan tur a hret chuak ta sawian chuan a taksa chunga ama nge in heavenly flame mangin farnen sa siam ta
athil ti then ti bun bei sein Phoenix Blood Essence chu refine mi atum ta ani ma se essence chuan tlan thro ala tum renga chu wang chuan sawian chuan a flame chu a theina zong in ati chak bela zoi in Phoenix Blood Essence chu heavenly flame lumle sa taka wang chuan a refine tanta chu chakna chu atak sa pumpuya adara sawian chuan Phoenix Blood Essence chu achakna nga sa taka tipung thei elixir chak tak ang mai ani ti ra chuak ta ani ma se chu energy chu anasa a atak sa chuan sheom na tak atwar pha na atihle sawian chuan Blood Essence atanga chakna lo chuak chu achak awang chuan a heavenly flame mang point atitop vek theilo atak sa apo a hiblut kim theilo venerate feng chuan sawian chuan achakna ti punan Phoenix Blood Essence chu hiblu atum ti alo sei muking luan chuan a essence chu achak le taksa ngong thuk tak anei thea power boost na satak a pe thei ti alo sei ve bok ma se sawian taksa hian atur theilo ani chuan apuak dar meang ti hlau hle venerate feng chuan Phoenix Blood Essence te hi sawian ti sevek tur khop chuan atam tok lo ti soin alo thlamuana chu baka boina lian jok atok don ani chuan ama ngein pui thei dan kong azong don ti asei sawian hi midang puina in chan chua thei ni ta se Phoenix Blood Essence hian ataksa ngong thuk tak ala hnu chia dona harsana lian jok a thlen the ani venerate feng chuan sawian hian Blood Essence refine na tur method danglam tak ane nge arin thu asoya chu wangin tuna chuan sawian ati thei chu nga a entop phot chu anga yati thilom dan chu khir hlea nin om do ma se kan sei fi azom zelam he thil kal pui chung hian sawian ti boi phalani lo venerate feng chuan an pahni chuan kalsona chu hun chu veng turina thila tu man ron hnai lo turina tia an kal ngala muking luan chuan tlang chunga hian sawian chakna chu athunun theinan le pon lama a chua lo nan barrier siam ta a ma se Phoenix Blood Essence chu sawian taksa pumpuya adar veka tur theilo khopin ana hle energy chak tak mai aron po chhuarwal chuan a out chuaka venerate feng chuan sawian taksa hian Blood Essence chu a hiblut kim theilo ti a hre chuaka engtingia tiang ti angai tua sawian taksa chu a chaw chho zela Blood Essence chakna chu ati top thei to lo aka tang chuan Blood Essence chakna aron luang chuak tana ana tur mu chuan venerate feng chuan sawian hena tangin Phoenix Blood Essence chu lak chu ngal angai ti ria venerate feng chuan chu Blood Essence chu ti top tumin abetil aura chu activate ma se angai to chianga tharum manga awati boi chuan sawian chu chan him thei ma se ataksa achiat veka hlawa venerate fengan chet lak atum mek lai chuan sawian chuan a bone wings ama Phoenix taksa atanga alo refine to chu activate ta ani venerate feng chuan makti sathian alo thira Blood Essence chu bone wings chuan a hiblu tana sawian taksa chuan ngai aron ole tanta ani tuna chuan sawian point Phoenix roar technique anei to a chu chuan ataksa atang chakna na satak a chhuat tir ta ani muking luan ina siam barrier chu ati chevek yana chuan Blood Essence chu bone wings mangtang kain a define thei ta a sawian na chu hla oma a om to lo Phoenix Blood Essence mga bone wings chu a hun taka a refine thei chu thil thatak ani ti aril ru ina ngai tua chu tiang ani lo chuan ataksa atang Blood Essence sakna tam lutuk chu la chuak thei tur thil danga om lo venerate feng point athil ti theina chu ati topa bone wings chu heaven demon Phoenix taksa atanga refine ani tak tak ti chu a muta a he tlangwal hian boina atok fo ti hra chianga ma se chu achakna chan po ani mai thei yala chu ngai to in izir tir hi a hoisin tak zet ani a aya ke ni zinga pakhat jok ni ta se heaven demon Phoenix clan nami thil engpo kan khoi in kan in ngai to ngun via wanga tia zirlai hoisin tak i thlang ani ati sawian chu ading chuaka venerate feng he na ngai damadila boina ka sima wangin poi ka ti hle mai Phoenix Blood Essence hi ka taksa pumpuya adar vek ka bei se ngai lo atia venerate feng chuan ngai dam di la ngai lo tuna chuan engkima thavek to ti na changa ti chuan Phoenix Blood Essence chu i hiblut vek to em sawian chuan anem heta venerate feng chuan absorption la hian a technique man hian Phoenix roar le dragon roar soundwave domain a roar technique sang ber pahni a in zoom khom ti asai a pahni hian arwala i man thei chu kalo bei sei lo atia sawian chuan ka dragon roar hi mysterious dragon pilatang lak chu ania Phoenix roar hi ka practice ngai lo chu vain Phoenix Blood Essence ka absorb
tak atang khan ka ne ani ka ring atia venred feng chuan nui chungin phoenix blood essence i refine huwa po idam tha hi aro pui hle mai ma sen heaven demon phoenix wings i man lai hian film khur hle ang che heaven demon phoenix kan te hian i bon wings chungchang hi an hriat chuan har san na lian tak i tok don ania atia sawian chuan na thiama apoma phoenix blood essence la om chu ka hip nuwa ka bon wings hi chu tiang khopa chak ani ang ti ka ngai tu ngai lo na wings chu ati phara tatang chuan energy chak tak ati chuaka tuna chuan wings te hi ahma ai a chak jok to nge yang ti a sei boka chuan a deactivate le ta chuti lai chuan mu khingluan le lin ian chu an lo thlenga khingluan chuan phoenix blood essence hi lo ding takin i hip chuak thei tak tak ang ti ka ngai tu ngai lo ati lin ian chuan thinrim tak chuan inun na hi hlo ma i da zia mai ka ngai sak lo che mai tiange ka ngai tu tak zet chenia i puak daranga i thimeng ti ka lo hlaulu tukringot alo tia sawian chu anuya lin ian chuan abana ron hnekatum ma se sawian taksa chu alo chak to ema solid iron hnek ang main alanga lin ian pu chu ana hle hetiang khopa i taksa i ti chak thei hi karing theilo tin lin ian chuan a seya i taksa chu sakol maktak ang meni ati venred feng chu aron pen choka ian hnena tuna chuan ialau chanchin zongjong min hril ro atia sawian chuan apu chu abula a omlo awangin alungai hle a chanchin zongjong an inhmut dante yanlan seka phubala tura akallai khan hall of souls protector chu lai phuna chuan oma yan sananen an tandun dante asila sawian chuan yan san chu ka thata phuba kalato ma se protector chu achak lutuka master chuan a hne theilo medusa point pui atuma ma se alaka athunun theilo protector chuan ialau chu a hruai bawa ke chuan kadang theilo ani atia tin hall of souls in master an man atang khan anti du da na sa hlea chu wang chuan rang the ang berak chan chu ka du ani ati bo chu chu hria chuan venred feng chu hall of souls chunga chuan a thinrim hlea thinrim takin a aura achua hall of souls laka phuba kala anga han feng apu nge ti hlum tum tu kha ka that nge yang ialau chuan han feng chu afapa ang maina enkola ma se phatsan tu ani ti ina sei episode kan ti top mind ialawa background tem kan soyanga angai nom don pani chak em mai an lo in beya he samvar hi aming chu yau chen ialau kan ti bok kha ania an kianga chuan azir lai han feng alo om bok hemi tuma hian yau chen a be pui hi mi chak tak mai hall of souls ami aming chu mugu ani mugu chuan yau chen a sol chu lak sak tumin an in beina sa hlea master pani in beyan ni boka an in beina chu apui cher hle an power phevel bak chu mishing mitin angman meulo ma se mugu chuan atum chu thakin yau chen azir lai han feng chu abitum tatlat mai yau chen chuan azir lai ne chun afa ang maya en han fengan har sanna atok a mu chuan rang takin apui ngala wa nei thak takin a chan man lo ma se chu chu azir lai han feng le mugu terwa man nel kalo ni han feng chuan angun nam chuan a master yau chen chu a vit tlang ta zok mai yau chen chuan azir lai ngai nat em in chutia anung lama tanga a vit ta mai chu sei tur chu a hai cham hle a angai na po a hrelo hle yau chen chuan he kong himo i zo dona itana thaber ka du asin na tia han feng chuan anun dan chu kham khoplo thu a sei master yau chen chuan a thi mei doni mo atia ma se vani thla takin azung bun chuan ama tharau chu alo hi pa chu zung buna chuan yau china tharau chu a cheng ta ani a hnu zela nu pakhatin chu zung bun chu bunin a thi dona afa pa chu a hlan chonga afa pahing chu sawian ani sawian le yau chen ta chu intongin thil tam tak an ma chon du na a hmalama kan sei ang khan hall of souls a yau china so chu tang mekin yana hian chan chu atumani ole kan du to photang episode dot le envat kan du chuan kan tan ro le angai me hle mai like le subscribe comment le subscribe kan video ma sami kha khum nge kan tum don ya aram chuak le vat theima na